ram samak le danglam tak tak ilo mu photo ka ring chung ram sa te I mu chuan zo na tam tak inei ngei bokang tunruma chuan ram sa danglam tak tak kumsang tel dana piang thin le mihring siam te kan tar lang ve le don ani zo te eng thei khuanu ni lovin he zo te siam tu hi mihring ani he tiang ang zo te an van zia hi chu in hial boina tur ani om love scientist te chuan he zo te species siam tur hian en chin na har sa tak tak an pal tlang he nge kumsan hi som pakhat Rochester clinica scientist pakhat chuan zo te thima eng thei tur chu siam chua tuma he experiment tia tum hian chan le wang sang sang anei scientist hian zo te thimai tur te natna laka andam theina tur chu mu chua tum ane masen jellyfish gene chu embryo a ahan thun lu ta ga chuan thil be sei lo tak mai chan na amuta zo te chu ni en lai chuan apa ngai renga ni masela thima le zana ero amul le avun te chu aeng thei ta tlat mai mak iti venge ka ring hetiang zo te eng thei hi ilong mu ve to rengem rule kenei thil thleng wang tak ania mase hetiang ang nungcha hi kan khovela hian an la tlat he chanchin hi kumsan hi pakwa khan China a thleng nu pa to lam chuan a hlau em awangin a thidang lo chau rule centimeter somlia sein a bedroom banga lona tum hian nutling chuan nungcha ruang am danglam tak ama lo to tu chu a hmuwa ke ni om tak chu atak salai taka chuan a hmu thei bok mi in a thu soi chu tu man an oi sak don lo ti hre chiang chungin zu botola chuan rule chu da that atum ta a hetiang lama tuite mu thei tur chuan a pho chuak ta ane rule ke nei fossil hi chu a ma poin mu chua alo ni to a ma se hetiang dan pa ngai lo thil hi chu mu tur wang tak ane rule in thla dan danglam tak hi chu chuan somni dana chau mu thein anom train golden seahorse chungchanga hian enge kan hriat vele he tui chung nungcha hi voitam cartuna kan hmu fo to ome ni masela miklem te chawin an chen na hmuna hian an hmu ka ring he hi a chan chu he tui chung nungcha hi an tlem zelwang ani scientist tam tak chuan he seahorse humtum hian thei to pan chu a Vietnamese scientist chuan a topa ra tu tak a hmuta tuifin riata seahorse cheng te hi atlang puin aporong asen uk ani lo pon a eng an ne chen ni masela Vietnamese scientist sin asim chu ero hi chu bright golden gold rong eng tak ani thung scientist hian research nei nan hian kumtam tak a mangrala tumsom ni chuang a hlo cham mana ni masela atopa chuan a hlo thling theita journalist in a soidanin jellyfish gene mangthowa siamani thua soya ama a Rochester zote eng thei siam danang tho khan he golden seahorse po hi an siam ti na ani vokno te lupani nei vokno te lupani le mit pathum nei chu Philippines rama farm pakhara chuan apiang embryo chu phirin siam danang tho chuan ain thena mase azavai eroin ain thenlo he mutation hi polycephaly tia ko ani van doi thlak takin hetiang vok ang hi chu tharei lo te chau andam train mutant vok te hi me kumsang hi somni khana pianga coronavirus wanga lockdown strict tak an kalpui lai khan farm nei tu pa chuan arin danin hetiang ran danglam tak piang hian an chung ko a van nei na athen nge aringa chu wangin vokno te chu ina a honta uluk taka enkol chu atum ani an thenom zongjong te chu ran sadang lam tak en tur chuan an kal khoma ni masela van dui thlak takin anei tu pain aran nun na chu chan him tum masela vokno te chu apiana tanga
nili chung chau adam ane kel no te ke pariat nei kel no hi ke pariat nei in apiang thei reng em ni ani na taka chuan a the chu mai ni lovin genetic engineering scientist ten an siam chua ani lo le ngal mitam tak he thalak mutu ten kel no te chu chan neya pian an ring kel no te ke pariat nei hi Croatia apian chum hian abulvela khumi ta chuan ran danglam tak chu an mit nge ya mu chu an tum veka farm nei tu pa chuan mak ati top theilo kelom na ano en tura avakal chuan athil mu chuan a thong hle atira chuan athil mu chu a ring theilo ti chuan an chenom te puina ngen tur chuan akal ngala a thian te an lo thlen nuwa chau farm nei tu pa chu angai a thave theita an khuwa veterinarians chu an ko ngala farm an lo thlen vele endik na chu nein atopa kelno ke pariat nei hi hermaphrodite ani ti an thre chuak mithiam te nan rin dani kelno danglam takhi kelno pani inzom ani an ring kelno specimen chaklo jok chu aunau pa taksa chuan lutin kepo apangai ai tam anei pha vandoi thlak takin he kelno hi achak tok lo awangin adam rei theitalo ani albino alligators Kovela hian albino reptiles te hi muan har satak zet olerong var hian sa pelna konga har satna ato mai baka tuipui kama chol hadam rengot po atan hian thil har satak ani amai ro chu hetiang rong hi puma se ole then khat chuan nun chu nuam takin an mang thei tho ole nu aming parali hi entirna thatak chu ani American theme park a chuan alo thleng hlol maya kumthum leka upa ni in kumsan hi pakwa khan luya chuan an char ane albino reptiles dangte ang thovin avun rong chu avara chu mai baka amit rong chu asenbok parka engkim mai chu albino ram satan hian adu thu sam kim naram hi anen ngot mai pearly chu pavilion lima chuan a cheng thin kumsom panga upa albino olenu hi kezi somnga vela rit ni in metar thuma sei anibok ole ramsadang lam tak tak kan han talan tak te khan engram sa khange ivoi khat mu na ni vele komen lama milo shetir vedonia tuntu matan chuan khati zong kha ani ye video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe button kha ilong met vedonia next video wa kanin mole thau donia